Awle, thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a. Hmeichhe pawngsual rawn a acid a leitu BSF sipei pahnih court in thiam lo a chantir. June ni 14 kum 2026 Border Security Force, BSF, sipai Silusuri West a post an nih laia hmeichhe pawngsual rawn a a hnua acid a leih zuia puhte chu Additional District and Session Judge Sylvia Z Ralte chuan June ni 12 kum 2026 khan thiam lo a chantir. Thiam loh chang ta Nilanjan Das leh Dinesh Kumar te hremna hi Thawhlehnia puan tur niin Mizoram chhunga court in acid hmanga inbeih a rel vawi khatna nia hriat a ni. Zalen thudawn danin July ni 18 kum 2017 khan Silisuri West, Mamit District, Marpara Police Station ah FIR ziakin a lut a, FIR atanga a lan danin Mithun Chakma chuan July ni 16 kum 2017 zing dar 11 leh thlai dar nga velah a farnu leh a thiannu pakhat chu gas ka ta luiah chak ai khawrh leh thlai la turin an kal a. He hmunah hian an mihriat ngai loh pahnih chuan pawngsual rawnin a hmai chu vun ti kang theiin a leih zui a, pawngsual tawk tu chuan a thiannu awmna chin a hre lo bawk a ni. Hemi hma July ni 17 kum 2017 ah biak hlatna in police te chuan thil thleng chu hriain hnuchhui an tan tawh zawk a, a chhui hna chu SDPO West Phailengin a kut ken a. July ni 18 kum 2017 khan PHC Phuldungsaia victim hi enkawl tura hruai niin pawngsual a ni tih finfiahin a kawng awmbawr leh a mawlah te hliam a tuar a. Acid nia rin kanna hnuhma avangin a hmai a chhe nasa hle a, khua hmu thei lova a hliam a nat avangin Civil Hospital Aizawl-ah dah luh leh a ni. Hemi ni vekah Marpara Police Station-ah Section 326 A, 376 D, 376 pahnihna bracket M leh 34 IPC thlawh chhanin thubuai ziah luh a ni ta a ni. Zalen document neiin a tarlan danin pawi khawih tuartu sawi dan chuan a thiannu nen July ni 16 kum 2017 ah ramah chak ai khawrh tur leh la khuih thei la turin an kal a. BSF mipa pahnih tiffin sei tak khai an tawk a, a thiannu chu zung tura a pen bo laiin BSF uniform ha pahnih chuan amah chu nang chengin an pawngsual rawn a ni. Bottle fim phawrhin a hmaiah thil tui an lei a, a hmai a kang a, na ti hle a, khua a hmu zui thei ta lo a, kalsan a ni a, miin an hmuh hnuah a chhungte an hriat tir a, hruai haw a ni. Pawngsual tawktu thiannu pawh zawn zui a nih hnuah July ni 27 kum 2017 ah pawikhawihna bul lawkah a ruang hmuh niin postmortem a ni a, forensic zirthianna chuan thah niin a ngai. Pawngsual tawkin a thil tawn lai a thawmhnaw hak te chu khawm nghal niin Forensic Science Laboratory ah en dik tura thawn a ni a, hmeichhe thi tawh ruang atang leh an thuamhnaw atang chuan acid hnuhma an hmu tel bawk. Pawikhawihna chhuitu police officer te chuan 181 Battalion BSF camp pawh an luh chilh a, duty tur ruatna an en hnuah BSF sipai pahnih Nilanjan Das leh Dinesh Kumar te chu hemi nia eitur petu semtu an ni tih hriat chhuah a ni a, biological sample lak kawngah BSF thuneitu lam chuan police an ti khawthlai bawk a ni. Court hmaah hian thuhretu Sawmpuriat Doctor leh FSL tiamin mi Sawmpuriat an ding bawk. September ninga kum 2017 khan Judicial Magistrate chuan mi engmaw zat chu BSF uniform a thuamin rinhlelh pahnih pawh an tel a. Heng mi hi Test Identification Parade, TIP, a neihpui a, pawi khawih tuartu chu an hmel entir niin Nilanjan Das leh Dinesh Kumar te chu a kawk ta a ni. Rinhlelh pahnih chu medical test hrang hrang, forensic examination hmanga neih a nih hnuah a chhuitu lam chuan Nilanjan Das leh Dinesh Kumar te hi section 32, 326 A, 376 D leh 376 bracket pahnih, bracket M, IPC a hrem theih an nih thu court ah an thlen a. Court chuan zirtawp ni June ni 12 kum 2026 khan thiam loh a chantir ta a ni. Hremna pek theih te IPC section 376 D pawksual rawn thubuai kum 20 atanga damchhung lung in tan theihna a ni a. A tuartu in enkawl chhunzawmna tur chawitir thei a ni. July ni khat kum 2024 atang khan he section hi BNA section 70 chuan a rawn thlak a, a hremna pek theih erawh a ngai reng. IPC section 376 bracket pahnihna bracket M pawngsual bakah mi taksa na taka hliam thubuai niin kum sawm atanga damchhung lung in tan thlenga hrem theih an ni. Pawisa chawitir theih a ni bawk. IPC section 326 A. Acid hmanga inbeihna a hluar vanga duan niin kum sawm atanga damchhung lung intang tura hrem theihna a ni. A tuartu lam inenkawl chhunzawmna tur chawitir thei a ni bawk a ni. Awle, khati chin zawng kha ni phawt teh se, i ngaihdan te comment section lamah i lo hnutchhiah ve dawn nia.